Le zaninah hei hetilaiah hian Lalpa thu sawi leh turin kan lo dingkhawm leh ta a. Lalpan heng hun te a ro ruat hi a mak hi ka tia, sawi thiam pawh hi har ka ti thin deuh a, chang chuan tichuan chaw ei kham hnuah khan kan han thut khawm a, kan ti ti rauh rauh lai khan ih he thu hi a lo chhuak a, chu chu kan sawi ngai niin ka hria chuan chumi chiah chu ani khan a rawn englo leh sia mahse a tawngkam kha a dang daih nia a dang daih a mahse a thukena kha a inang reng ta a chulai te chu kan sawi duh a Zohana bungriat chang 32 thuah hian Lalisua thusawi a kha tin thutak in hria anga thutak chuan bawi a ban ang che u tih lai taka hi. Thutak chuan bawi a ban ang che u kan tih hi liberty a nih chu. Jakoba lehkha thunah kan hmuh chuan hmangaihna hi dan zawh famkimna a ni tih bakah khan ih a rawn sawi leh ta a. Ih Daniel-a'n hetah a lo sawi ang bawk khan thutak Thutak, enge thutak kan tih a kha? Bawih zawng zawnga min bantu tur, engkim lak atanga min bantu tur chiah a kha. Chu chu tuna hei ka thusawi hma lamah khan a tir lamah khan ka rawn subject tawh a. Chu chu Lal Isua thusawi leh Lal Isua rawn zirtirna rawn kal phung tak a kha. Khami system chiah a kha Modi an a rawn khawih tih thu kha ka rawn sawi tawh kha maw? In la hre mai thei a, CAB. Modi a khanin i India ram constitution khawih danglam a duh a, an Hindu an Hindu lal ram tun din a duh a. Mahse chutah chuan article atangin a rawn khawih ta a, chu chu CAB kan tih kha a ni ta. I khua leh tui nihna. Chu chuan sakhuana pawh a khawih a ni kan tih a kha a ni ta a. CAB tih chuan Constitutional Amendment Bill a lo ni ta a. Tian chu lo leh ah chuan Citizenship Amendment Bill tih a ni leh ta. CAB ve ve a nih chu. Kha kha citizenship a nia, khua leh tui nihna keini chu ih van khua leh tui kan ni ta a. Chu Modi-a'n anmahni khua leh tui ni tura min khar hnan vek a duh avangin CAB te tak te in tian a rawn tan ta a, CAB ah khan a rawn khawih ta a. Chu chuanin India ram constitution a khawih ta a, hun kal tawh zawng zawng kha a rawn hnawl ta vek a nih chu. Kan hrethiam em? Hun kal tawh zawng zawng India ram constitution kha a rawn hnawl ta a, an Hindu lal ram kha din a duh tawh a. Chuvang chuan article an lo dah tawh sa tho a kha a rawn khawih ta a. Chumi ang chiah chuan Lal Isua kha a lo kal lai khan CAB a rawn khawih a nih chu. Mosia lehkhabu kan zuk keu chuan dan zawng zawng engkim mai kha tikhan a pe vek a. Mosia chuan keimah chanchin a sin a ziak a tih kha. A pek vek alawm Jehovah tih thin kha Lal Isua kha alawm. Mahse chu chuanin CAB a rawn move ta a nih chu. Kha Farisai te leh puithiam lal te leh an khua leh tui te an lo enkawlna dan angah khan Constitutional Amendment Bill bakah khan khua leh tui amendment, khua leh tui ni tura a sawmna kha maw? Khua leh tui ni thei tur amendment a nih chuan siam danglamna a hma chuanin uire te pawh an deng hlum mai a, rukru te pawh maw tikhan. Khang zawng zawng amendment a kha siam danglamna kha a rawn move ta Lal Isua khan. Chumi an rawn move ang chiah chuan Modi-a khan thil kha a a practical in a rawn khawih ta a nih chu. Chu chu vawiin nia keini tan hian a ni fai ta vek a, Lal Isua number kha Modi-a'n a rawn khawih a nih chu. Amendment bill a ni tlat. Dan zawng zawng a kha thiam loh a rawn chantir ta fai vek a. Constitution a dan lo inziak tawh article zawng zawng kan lo zawh thin ram a kha a rawn cancel a nih chu. Vawinia India ram constitution kan ti a, an sawi an sawi article tlawh chhan hmangin kan mifing ten an rawn ziah ve thin te chanchinbu ah leh WhatsApp ah te kan lo ngaihthlak hi a hma mi thil kha a ni zel a nih chu. A thar an sawi miah lo. A mak lutuk. IAS retire tawh te, IRS retire tawh te, chuan taxation lamah te khatiang chi hrang hrang mithiam rual kan neih hian tun hma dan kha an rawn sawi, tun hma dan tlawh chhan khan thil an rawn sawi thin. Chung chuan Mizo te kan thluak min min dawi a mek a nih chu. Mahse khang zawng zawng kha Central sorkar ah chuan dan thi tawh vek kha a nia. Kan Mizoram boundary pawh solve theih a ni tawh lo va. Chutiang chuan khami hmunah khan min hruai lut a. Hemi ina a rawn lan tir chu Lal Isua khan Palestina rama a rawn len lai khan CAB a rawn move taka kha. Hmangaihna dan, zah ngaihna dan maw khamia kha a rawn move ta a ni. Chuvang chuan vawiinniah hian thutak in hria ang, thutak chuan bawi a ban ang che u. Dan hnuaiah chuanin bawi kan ni vek. Dan i zawm that a ngai a, i zawm that loh chuan dan khan a phuar thei che. Chu mi bawiah chuan kan awm vek ta a. Chung zawng zawng danin a phuar theih miah loh chu hmangaihna hi a ni tlat mai a ni chu. Dan famkim zalenna dan a rawn tih tak kha a ni ta a ni. Dan famkim, a famkimna ramah Lal Isua Krista chuan min hruai luh a tum ta a. Chu mi famkimna thu a chu Lal Isuain a rawn tlang aupui a kha vawiin nia kan ramah kha Lal Isuain Palestina rama a rawn aupui tak dan famkim zalenna dan a kha vawiin nia kan sawi hi chu a ni ta a nih chu. Chuvang chuan hmangaihna hi dan zawh famkimna a ni kan tih tak kha a ni ta a. Chu chu Pathian thu ah chuan liberty kan tih tak kha a nih chu. Chu chu khawvel ram zawng zawngin an la lut a mahse vawinia liberty kan hriat dana chu sorkar power thil tih theihna nena tia mi va ching mitna hmanrua kha a ni ta. America ram khu engvangin nge a ropui? Politics khawvelah nga tinge our liberty a tih ṭalh ṭalh Pathian angah khan an insiam ta vek ta a. Chu chu dan pawh chepa kan tih khami lo lanna kha a ni daih tawh e kan tih kha a ni ta. Chu chuan Pathian lal lukhum kha chhuhsak vek a, Pathian angin a awm a tichuan an nuclear power leh an indona hmanrua hmang khan he tilaia buaina kha a zuk solve sak thin a. Chumi hmang chuan zalenna an nei ta chu our liberty tih vek a nih kha. Chuvang chuan Pathian angah a inngai anga, Pathian angah a inchhuah anga tichuan chu Pathian te tawng in a tawng ang a tih kha America ram vek hu lawm. Chu chu kan thlir thiam lo mai mai lawm. Chanchin tha min rawn hrilhtu mingo te leh Bible pawh rawn ziak chhuak a hetia hnam tawng chi hrang hranga rawn lettu leh Kristian te pawh an thlavang hauh thintu a nih avang khan khami ki hmang khan Pathian angah a inchhal daih tawh lawm. Chumi chu kan hre ta lo ta a, chuvang chuan vawiinniah hian thutak zawka kha kan zuk hriat a ngai ta. Lal Isua'n thutak a rawn tih hmangaihna zawka hi indona hriam hrei ni lovin hmangaihna zawkin chu zawka chu Lal Isua rawn zirtir hi a ni ta zel ta a, thutak chuan bawi a ban ang che u. Liberty, zalenna famkim kan tih taka kha chu chu a ni ta a. Tunah hian India ram Constitution hian liberty te heng zawng zawng kan Lal Isuan min rawn zirtir Lal ram thuruk zawng zawnga hi a rawn fawh a rawn tian an mifing ho ina an ziah chhuah zawng zawng a khaikhawmna hi India ram Constitution thuneihna sang ber a dah a, chu chu keini tan a ni ta a. Chuvang chuan chu thutak chu enge a nih tih te hi kan bih chian a ngai ta a. Lal Isua leia lo kal lai khan Dan engmah in a phuar thei miah lo nih chu. Rome sorkar khan engmah in a phuar thei lo. An sipai za hotu pawh a lo kal a, maw chibai a rawn buk zawk a nia. Vawinia hian kan politics hian a phuar thei lo a chibai a buk tur a nia. An sakhuana hotu Farisaite leh puithiam lalten an phuar thei lo a, engtia awh dan tur nge an zawng char char an hmu zo lo. Vawiinnia kan thusawi hi eng dan mahin a khap thei lo. Lei leh van Lalpa thu a ni tlat. Chu chu thuthlung ramah mi thenkhatin an sawi thin a, hetiang a nih te chuanin i jail-ah pawh i lut vat ang. Kha Kolosip-ah khan i Kolosip a ni em a ni ta em ka hre chiang lo. I press meet kan neih khan maw heng i thu hla te si chu i zel luhna tham ania an tih kha maw mahse kha kha keimahni mentality zawk kan hriatna zawk hian salah min khung vang mai mai nia vawinia kan zalenna tur chu kan hriatna thluak a min sal bet tlat tu India pawh kan Pathian tlat na lai hi. He misalah hian kan awm mai mai lo. Vawiina khawvel zirtirna leh khawvel finna in min sal bet vang a nia, Lalpa thu hi zalenna famkim a ni tlat. Tumah sal kan ni tawh dawn lo nakinah chuan. Chuvang chuan thutak in hria ang thutak chuan bawi a ban ang che u a tih lai taka hi zan inah hian i sawi kha a lo ngai ta chu liberty kan tih taka kha a ni. Zalenna famkim tih a ni. Chu chu A hmanrua chu hmangaihna a ni mai. Mizote zingah hmangaihna hi a mikhual lo. Kan hnam culture ah tlawmngaihna min lo pe tawh a. Tlawmngaihna nun atangin khua leh tui kan lo in enkawl ta a, tlawmngaihna kha zuk chhut zuk chhut rawh u. A buatsaih leh a ko a te leh a hnam lo buatsaih lawk. Kha tlawmngaihna atang khan hmangaihna tia leihlawn anga kan lawn kai theihna tur kha Lal Isuan a rawn zirtir leh ta a nih chu. Kan hnam kan nihna zawng zawngah khanin a famkimna a awm lo. Tlawmngaihna te Mizo culture kan lo tih zawng zawngah khanin a famkimna a awm lo va, a famkimna erawh chu Krista thu ah a awm ta tlat mai nih chu. Chu chu hmangaihna a ni. Tlawmngaihna aia thuk zawkah Lalpa hmangaihna ramah khan leihlawn ang chiahin kan hnam hi min lo pe lawk a nih chu. Tu hnam mah hi khatiang kha a lo pe lo. Chuvang chuan Victoria Cross, Victoria Award an lo pek an sawi thin ang chiah kha tlawmngaihna kha a nia. Chu Victoria Award an lo dawn thin a chu. Chumi atanga tia a lawn kai lehna step chiah chu Lal Isua thu a awm a. Chuvang chuan kan hnam te kha hmangaihna thu min rawn zirtir ta a nih chu. Chu hmangaihna chuan thil a tih theih zia chu maw a mak lutuk. Zaninah hian sawi lan a tul niin ka hria a. Nichinah te pawh khan kan han ih kan titi khawmna khan kan han sawi lang zauh zauh ta a. Petera te ho kha a rawn koh khan sangha i man tawh lo ang maw? Mahse mihring mantu ah ka siam ang che u tih lai tak. Mihring mantu nih hi lawm vawiin a kan rawn sawi hi. Sakhuana ah chuan thlarau bo kan zawng thin a. A nih leh thlarau i hmu thei em? Tunge thlarau hmu tawh awm? Chuta kara a bo leh nghal chu engtin nge kan zawn thei ang? Lal Isuan mihring mantu ah ka siam ang che u a tih, mihring alawm kan man dawn. Lalram khua leh tuin turin mihring te hi lawm Lalpan a duh chu. Thlarau kara a bo leh nghal chu hmuh an har dawn a ni. Chumi atan chuan kan sum neih pai zawng zawng thawh lawm kan pe a, khutah hlate khuah te kan intir kual a, chu chu Diabola tactic a nih chu. Lalram thuruk reng reng hi Diabolan a peng a beng a beng per zel. Nangni te chu Kohhran in nia, Kohhran chuan thlarau bo zawng rawh u, thlarau bo zawn tur lawm a ti a, khutah a tir zel a ti khan hmun dang dangah a tir kual ta maw? Pathian thuruk kawltu te kha hmun dangah a feh chhuah tir thin. Diabola thu thuin kan awm. Ram Lalpan buatsaih a tumah hi kan theihnghilh daih a. Mihring mantu nih aiin thlarau bo zawn kha kan tuipui ta nih chu. Chuan hetah te hian engtin emaw hian min chhum hmin reuh a maw? Ha, kan han ṭahpui ngawk ngawk ṭhin a thlarau bo. Kan bula mi tel ngei mai kha kan nghawk a ti hian, kan nghawk a ti hian. Chuan hetah thil pek nen ti khan ṭhahnem ngai deuh. Kan hmel hriat ngai miah lo mihring te kha min hmangaih tir a nih chu. Chu chu hmangaihna dik a ni thei em? I hriat miah loh kha i hmangaih thei mi? Lal Isuan, Miin Pathian ka hmangaih a tih si chuan a hmuh theih a unaute ngei a hmangaih si loh chuan amah Pathian a awm lo. Kan hmuh theih kan thenawm ami leh kan chenpui te maw tilai khawtual ami te pawh Cheng sawmnga va tanpui pawh kan hre ni lo ami? Cheng za va pek pawh an mamawhna zawn takah cheng sangkhat an lo mamawh pawhin kan pe ngai ami? Thlarau bo tan khan cheng sing te kan pe ni lo ami? A bo kha engtin nge i hmuh ang? Chu chu pawh thlarau leh nghal. Hetah i hmuh theih mihring i hmuh theih ngei kha a awm alawm. Chu chu hmangaih rawh a ti a nih chu. Chumi hmangaih si lo chuan Amah Pathian a awm lo a ti tawp Bible chuan. Pathian awm lohna manifesto ah hian alawm kan intlak ral char char. Chuvang chuan vawiin ni ah hian Lalpa hmangaih zawk chuan a van ropuina pawh kalsanin mihring fate min rawn zawng chhuak tawh a. Chu chu hnamte zingah a Lalram buatsaih a duh a. Van a miten an tih anga lei a miten kan tihna tura kha chumi kan tih theihna turin pa lawm tlak ni turin amah a rawn intlak ral vekah thisen in min khul ta a ni. Lal a nih miau avangin lal thu chu rorelna atanga lo chhuak tur a lo awm. Khutah kawmthlang te kawmthlang leh atanga thu lo chhuak ni lovin hetah luikawr ruam atanga leh khawlai vela chei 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 tia lal thu lo chhuak tur a ni lo. Rorelna atangin lal thu chu hman tur a ni. Chumi ah chuan min siam famkim dawn a lawm. Lal a ni tlat a lawm. Lal thu chu rorelna hmunah pulpit a kan sermon zawng zawng hi inzirna hun, inzirtirna hmun, inzirtirna hun kha tunge ni kha kan missionary i Baptist missionary Vanlalchhuanga mi kha kha khan a sawi thin kha aw Reverend Vanlalchhuanga mi kha aw aw Lalhmingchhuanga aw Lalhmingchhuanga'n a rawn sawi thin a Kohhran hi chu institution a ni a tih kha institution zirna sikul a rawn tih kha Vawiinni ah hian Pastor witness kan nei Missionary witness kan nei. Institution, inzirna hun, inbuatsaih hun a kim chhungin a hmangaihna chu ring la tih nen kan inang reng. Kan inbuatsaih hun atan a nia. Kohhran hian, vawinia kohhran kan hmelhriat hian an sawi thin chu he lei kohhran an ti thin. He lei kohhran hi chu engtin an tih kha? Hlimthla rawngbawlna a ni an ti. Hlimthla lawm, hlimthla. Hlimthla rawngbawlna chu a tak a ni lo tih hi hriat ve mai tur a nia. A tak a la thleng lo a, a tak ni tura buatsaih hun kha a nih chu. Chuvang chuan inbuatsaihna hun a kim tawh a, Covid 19 ah pawh khan an rawn sawi tak chiah kha maw? Roreltute thu awih chu Pathian thu awihna a ni. Rorelna kha Pathian nih nan pe vek tawh a nih chu. Khatih lai khan he hun lo thleng tur atan an puan lawk a nih chu. A hma zawng zawngin Pastor chhawn a sawi kha arpa khuang duh miah lo kal kal tlang ngawk ngawk a tih kha khuang duh miah lo kha khuang tawh a a rawn khuan dan chu roreltute thu awih chu Pathian thu awihna a ni a tih kha a khuang a nih kha. Chuvang chuan arpa kha khuang tawh a. Tichuan, Petera hnenah engtin nge a tih kha? Nangin vawi thum mi phat ang a tih khan ar a khuan hma chuan nangin vawi thum mi phat ang. Kan hrethiam em? Ar a khuan hma chuan nangin vawi thum mi phat ang titu khan vawinia kan ram picture a rawn sawi lawk daih tawh. Vawi engzat nge kan phat tawh kan ram kan hnam hian kan tih chuan sakhawna tlangdung atangin an ni ta maw? District Council, UT, State vawi thum kan phat tawh. Tum thum kan phat a nih chu. Tuna kan hun thar hmachhuana hi kohhran bawk kha a rawn khuang ta a, zawh ngai loh kawng kan zawh dawn 20 20 ah a rawn puang. Chuvang chuanin vawiin ni ah hian kan thusawi hi Lal Isuan a lo sawi lawk vek tawh. A lo dah ho a kha kan sawi fiah mai zawk a ni. Chuvang chuan vawi thum kan phat tawh, UT ah leh District Council ah leh State ah kan phat fai vek. Ar a khuan hmain vawi thum kan phat a, Covid 19 ah ar a lo khuang ta a, roteltute thu awih Pathian thu awihna a ni kan tih khan Tunge lal? Khuiah nge lal thu chu a awm? Pathian kan tih chu khuiah nge a awm? Maw? Rorel rorelnaah chuan inzingah a tel zel si a tih kha kan hmuh kha Bible ah maw? Chuvang chuanin Mosian a lo sawi lawk tawh ang khan Lalpan a chenna hmun tur, in zinga a chenna hmun tura chu in hmuh hma loh chuan in zawng zel tur a ni a ti a kha. A hun laia Israel te khan an lo hai ta vawiin nia keini hian kan hlai thiang lo. A chenna chu rorelna a ni. Rorelna fel ngawr aw lawk aw tah hian Rorelnaah chuan inzingah a tel zel, tumah inhlau tur a ni lo. Rorelna chu Pathian ta a ni si a, politics ta a ni lo. Politics hi Greek philosopher tena mifing tena kohhran an buatsaih vena ram leh hnam an siamna a nia. Kohhran an duan chhuah vena chu chu kohhrana chu vawiin nia hian kan awm nal a nia. Chuta tang chuan Pathian hi indirect in kan dawr thin a maw. Mahse vawiin nia chuan Lalpan kohhran a rawn din tur thu a kha a thisena min tlanna ah khan min lak luh tum tawh avangin chuvang chuan heng thu te hi kan sawi ta a. Chu chu Politics a ni tawh lo a, kohhran chanchin a nih chu. Keinin kohhran kan rawn tih hian vawiin nia kan lo hmelhriat tawh kohhran pawl chanchin kan sawi lo. Laleisuan kohhran a din tur thu ah hian kan sawi ni. Chu kohhran chu hnam a ni ta a. Israel fate pawh Abrahama ko chhuak a, maw a ko chhuak a, Lalpan a hruai a tikhan hnam a buatsaih leh tikhan hnam te kha a hruai chhuak leh Mosia hmangin kha hnam kha lo kohhran vih chu Pharaoh hnen atanga a hruai chhuah a kohhran kha an nei a. Kohhran koh chhuah an nih chu. Vawinia hian kohhran ni turin kan hnam hi Min buatsaih tawh a, min zirtir a. Hei Synod leh Baptist ah phei chuanin Genesis atanga thupuan thleng hian tian kan zir chhuak zel. Hmana thil kal tawh zawng zawng kha kan zir chhuak thin. Hetiang ang hnam hian awm ve miah lo. Kohhran history zawng zawng hi tian ka chhiar thin a kei pawn. Mahse keimahni hnam ang hi an lo awm reng reng lo. An awm miah lo. Chuan i an awm miah lo tih hi Court in judgement siam dawn ta sela, i ke ding lam khai la, i thu chu thutawpna ni rawh se, i thutlukna siam rawh ti ta se tian ka ding lam ka khai mai ang. Hnam dang an awm ve lo. Tumah an awm lo. An awm lo tak meuh a, an awm mawlh lo a ni. Keini erawh chu he ram chanchinah hian Thlarau Thianghlim ina a fan chhuah ram hnam kan ni. A ni leh Kelkangah khan harhna a lo kal khan maw I pastor ho te chauh kha mi a koh. A nih leh thuthlunga mi te chauh kha mi a koh khawm ni lo ve. Hetah zu zu rui te nih kha, zu ngawl ve te nih kha a bul han tan tu. An kal nal nal a mahni ke pawh han kal thleng ta kha maw? Heti lai rama lo awm tawh khan chung ho chuan lam han chhem alh kha, mei han mut tu kha. 2013 kum tawp lam leh 14 kum tirah khan Zungawl veite hmun hrang hrang atangin an lo kal a tikhan khiti laia i a thuk an lo buatsaih a kha maw? Khami harhna lo thlen dawn khang ho khan lam mei han chhem alh kha an kal khawm vek a, tichuan mi zawng zawng kha an kal mai lo. Kohhran mi thianghlim te zauh kha an kal hleinem, kan zavai nih kha kan in a kal thei thei nih khan insawm. Chuvang chuan khatiang ang deuh khan vawinia ram lo piang turah hian Lalpan a thuk mut turin vawinia min ko. A mei chhem alh turin min ko. Chu te mai chu vawinia kan chanvo ropui lutuk hi a ni ta a. Chuvang chuan Lalpa hmangaihna hi vawinia kan hnual chhuat thei lovang. Van ropuina zawng zawng kalsan a. Hetah mi berhte a hun laiah khan Nazareth Bethlehem bawng in te tak te ah khan tikhan a rawn kal ta a. Chungah chuan tikhan ani chuan a rawn zirtir, a rawn sawi fiah char char, a rawn demonstrate a nih chu. Chuan thil pakhat i liberty kan tih zalenna famkim ah khan luh lawk a ngai ta a, kha kha khalai kha i han sawi chhunzawm ta deuh hlek ila. Tehkhin thuin ka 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 ang ang a, leilung siam tirh ata thil inthup te chu ka lantir ang tihna zawk a nia maw? Bible lehlin kha leilung siam tirh ata thil inthup te chu ka hriattir ang tiin kan dah ta, hriattir tih kha lantir, pho chhuak, mi hmuh atan, mi hmuh thei a lantir kha a ni ta a ni. Leilung siam tirh a mi, leilung siam tirh a thil awm ah chuan Lalpa Pathian thinlunga awm Kan anpuiin mihring i siam ang u a tih number chiah kha Lali chuan a rawn khel zar zar nih chu. Chanchin tha thlarau bo zuk zawng turin vawiin nia hian Lali chuan a khel miah lo. Vawiin nia kan rawn tlanna hi thlarau bo zawng tur ni lovin Lalpa Pathianin a anpui mihring a siam te Pathian anpui ni leh tura Lal Isuan min khul chhuah tawh na number ah khan Lal khua leh tuin turin, Lal mite ni turin chumi number ah chuan mihring mantu ni tura rawn kal kan ni ta a ni. Chutah chuan enge ni kha kan zuk sawi vek seng lo anga Genesis ah khan en mai rawh u. Tuifinriat chhunga thil siam te, lei chunga thil siam te, van sanga thlawk thin sava te maw tiang zawng zawngah thuneihna engkim kha a ni ta. Chung chu Lal Isua khan a rawn entir fai vek a nih chu, a rawn kal lai khan. Ha thil inthup a tih chu a ni ta a nih chu. Peter hnenah, Peter, i va kal la, dil ah sangha va man rawh. Tichuan i a chhungah duli pahnih i hmu ang a tih kha maw? Hetah Jerusalem Temple ah khan thu a sawi daih a, chu lal thu tui hnuaia thil siam ten lal thu a tira Eden huana Adama te a pek chiah number kha a rawn khawih chat a nih chu. A va kal a, Petera'n a va man mai lo. Tah hian a lo hmuam mai a, kha sangha khan Petera a lo kal dawn a, lal a tawng tawh tlat a, lal in a thu a thlah tawh tlat avangin kha sangha khan chu Rom sorkar hun lai khan khatiang sakhaw mi zin vei vak te awmna a ni vek ta maw? I vawiina Brahmaputra rela in chuk chuan chuan Brahmaputra leh Ganges lui kam velah tia lei a in chuk kal chuan vai ho in an thir an theh thlak thin khaw maw? Kha mi number chiah khan Rom sorkar hun lai pawh khan awm daih tawh ania, an lo theh thla thin. Kha kha sangha khan a rawn pu chhuak mai lo. Peter a man tur khan a lo awm mai a, lal thu ni tlat lo. Lal khan va man rawh a tih kha, lal thu ni tawh a, a man tur khan a lo awm a ngai daih. Lawngsir ding lamah hian in len te deng rawh. Zan khuaiin len an deng a, pakhat mah an man lo. Mahse Lal Isua lo kal a, Peter, in len te deng rawh u, lawng sir ding lamah in len te deng rawh u, a rawn ti a. Lal kha a tawng chhuak ta a nih chu maw? Tui hnuaia thil siam zawng zawng chunga thuneihna Adama te a pek a kha, kha number kha alawm Lal Isua'n a rawn ken. Tichuan sangha ho khan maw a hma Petera te hoina an man dawn laia zan khua a tawm im vek khui lai emaw biru fai vek kha lal a tawng tawh avangin a man loh hlauin an rawn kal khawm. Lal a tawng tawh chuan lal thu kha awih tur a ni sia. Chu number a chu lawm vawiinah Liberty kan tih zawng zawng ten a keng tel vek. Chu lal thu a chu vawiin niah hian Kan chan tura Lalpan min buatsaih a hi nia. Mahse chu Lalram chu a rawn thlen si loh chuan kan nei thei lo nih chu. Kan sawi fiah ak ti khan kan ti thin. A chhan chu sakhaw tlang dungah hian mi hi an lo vak nasa tawh lutuk a maw? Hetah i enge ni kan tih ang han sawi fiah ta ila thupuanah khan a lo lang ta a. Tuifinriat atangin chung u ang thlarau an lo chhuak teuh tih kha thil mak tih leh miracle performance kha khang zawng zawng kha a lo kal tawh sia Lalpa'n a thuk ru vek khang kha a duh tawh lo keini hnam atan a duh lo chumi erawh chu tunah hian revival lam atang te hian khatiang number kha Pathian thil tih theihna maw kan tia diabola thil vek kha a lo ni tawh sia chumi hmang chuan crusade te kan bei thin a kha number kha khalh kan tum thin a Lalpa'n a check tlat tawh tunah chuan. A hma zawng kha chuan a check bik chuang lo. Min hringtute number kha a nia. Mahse hnam kha min chhan chhuah a tum tawh avangin a check tlat. Full stop. Hold tih kha a ni mai. Hold. Hold back hun kha a ni tawh a tunah chuan a check vek tawh. Chu chu khatiang kha a ni ta. Lal Isua chu a zirtir nen an kal ta a. A nin takah chuan theipui a va en pawh khan entir tur a nei nih chu. Leia thil to thingkung zawng zawng chungah pawh thuneihna a pe alawm Adama te kha. Chuvang chuan a lo rah lo lai tak kha remchangah a la ta Lal Isua khan remchangah a la ta a, tun hnu atang chuan lo rah tawh ngai suh. Maw? A hau hlum zirtirten an hmuh pawn i an zawt a nih kha. Thing leh mau leh heng zawng zawng pawh hian a thu an awih lal thu. Pa Pathianin Adama te a pek chiah kha maw? Leia thlai to zawng zawng chungah pawh thu a neih tir a. Kha thu kha lawm Adama te hnena a pek lal thu kha lawm Lal Isua'n a rawn entir thin. Leilung siam tirh A thil inthup te kha a rawn lantir zel alawm. Sakhuana atang chuan a Pathianna atang khan thil a ti a kan ti mai mai a, a ni lo. Pathian hi a anpui mihring thuneihna min pek a hi kan hman tur leh kan power kha alawm Lal Isuan a rawn entir chat chat a kha. Tichuan chu Lalramah chuan eitur an tlachham lo ang, an hniang hnar ang maw? Eitur an nei rei ruai ang, Lal Davida pawn a lo sawi tawh kha. Mosian A lo khel tawh a khatih lai khan thlalerah khan ei tur an nghei lo. Mosia pawh khan a lo hmu a lo hre tawh a tikhan kha number kha a rawn hum leh ta. Thlalerah tui leh ei tur mana. Tichuan khami entir zel nan khan thuthlung bawm chhungah mana thuh ruk mana kha a dah tir a nih kha. Chu chu lawm Lal Isuan a rawn sawi leh chat, he Lalram lo thleng tur inbuatsaih hun atan khan mana thuh ruk a mi ka pe ang a tih kha. Thupuanah en ta che u. Mana thuh ruk a mi ka pe ang a tih chu thuthlung bawm chhunga mana a dah tir a kha. Chu chu lawm kan tlan leh tur a hi. Chutiang te te chuan Pathian thu hi tian i a inkhai diat fai vek mai a nih chu. Tichuan thuneihna zawng zawng engkim kha Ngaihtuah ta che. Zirtirte nen khan tikhan dil ah an kal a, tui phone khan a rawn eng lo ta, thlichhia a lo a lo tleh bawk sia. Chuan zirtirtu kan boral dawn hi i hlau lo em ni? Maw hetah hian thi turin em mi kan kal dawn? Mang angin an au a nih kha. Mahse ngawi ula awm hle hle ru. Thli zawng zawng khan an awi vek. Lalpa thil siam natural hei Dan siamtuten natural law, jurisprudence an tia, law ah chuan, dan kalphungah chuan natural law maw leilung dan ang khan a rawn kalh fai vek Lal Isua khan. Leilung dan hi kan kalh dawn. Thli a lo tleh a, ngawi ula awm hle hle rawh u a tih khan an han ta duak mai nih chu. Lal thu lawm. Chu chu lawm Evi leh Adama hnena Lalpan Adama hnena thuneihna a pek a kha. Chu King Dominion a chu lawm, vawiinniah hian Lal Isuan a rawn sawi chu. Chu thutak hriatna chuan lawm bawi a tam in ban tur, in ei tur, in silhfen tur te engmah lungkham suh u maw? Chung zawng zawng chu in pa van a min in mamawh a hria a pe ang che u a tih kha. Chuan dil dil chungah khan an lo kal ta a. Hei mipui sanga an hrai ta a ti khan Lala siam an tum a, vawiinniah hian Lala siam tum pawh kan awm. Lal Isua hi Lala siam tum an awm. Pathian Lalram din tum a Lala siam an tum. Mahse Lal Isuan engtinge tih a kalsan daih, a bi bo daih, Lala siam a duh lo. Ama lalna zawk pawmtu te kha a lawm a zawn. Lal a nia, lal a nihna anga pawm mai tu kha Hosana lo titu kha alawm. Chuvang chuan vawiin nia hian lal a siam tum chi ni lo, democracy ni lo Pathian thu hi. Democracy hmanga mi va hmin tuma thusawi a ni lo. Tuna kan thusawi hi mi zawng zawngin awih lo mahse kei chuan ka sawi anga kei chuan ka zui ang tia decision siam tawh ka nia. Chu te chuan ka nun hi, ka nunna hi a vawng him. Vawiinniah hian in hma ka rawn lan theihna chhan chu maw? Lalah ka siam lo vang che. I lal emai, i lal ber ber lutuk tia zawn tawp tu ka nih chu. Chuvang chuan lal a nihna hi, lei leh van lal ber a nihna hi ka pawm tawp. Mahse, chumi a lo lan chhuah theih lohna chu khawvelah roreltu dang, Pathian nena kan inkar min dai dang tlattu ti lai hian sawrkar dang kan siam avangin a ropuina a rawn lang chhuak thei si lo vawiin niah hian. Chumi a ropuina leh a felna rawn lang chhuak tura chu kan thlakhlelh avangin Chu mi thua chu kan aupui ta a, kum khat Pathian thu kan rawn sawi ta a nih chu. A hma zawng khan kan aupui thei lo, hold back kha ni zel, hold, stop, stop, stop tih kha ni zel. Tah hian thu awm thin mahse ngawi rih rawh, ngawi rih rawh, ngawi rih rawh tih reng kha ni ta maw? A hrehawm, a mi uap kha a ipik sia maw? A buaithlak lutuk. Mahse, 20 20 2 September thla atang hi chuan mipui hriatah i au thei tawh ang tih thu ka dawn kha. A ngaihna ka hre chuang lo. A tawpah phei chuanin August thla tirah, July thla tawp leh August thla tir lamah khan Saiha ka phei daih. Mahse min rawn ko phei ta hei khuta mite khuanin kan intawng ta ti hian kan sawi ta. Lalpa remruat hlawhtlin zia kha mak hi ka tia maw? Enteh. Pu Paula hi Lalpan he tilai ramah khan a hranpain a lo hrual ve char char ni chu. A lo hrual ve char char ti khan chuan i khami thu kan sawi chhuahna theih theihna tur khan chhem thei kha lo siam tawh a YouTube channel kha maw tichuan kan direct deuhin tian engmah i i he lo khan kan sawi ta bawrh bawrh a ani pawn ka chawlhsan rih ang che Chutiang khatiang chu ni rih rawh se. A hei ka tih a ngai, chu chu ka lo ti phawt ang, nakinah i rawn sawi dawn e tih awm lo ri ri. Chutah chuan kal a ngai, chutah chuan thil tih a ngai ka ti. A ni maw? A inpeih vat ti khan a inpeih at mai nih chu. Chhem thei atan Lalpan a lo buatsaih kha a rawn ti ta nih chu. Chuvang chuan vawiin nia kan sawi hi Lalram thuruk kha a ni a. Chutah chuan Lalpan a ropuina a rawn lantir tur a hi. Vawiin nia ropuina kan tih zawng zawng kan thil hmuh changkang em em i kan ngaihtuahna ah hian han ngaihtuah teh u, enge ropui em em kan tih America ram te, Russia te, China te, Korea te kan zuk thlir ta an ram YouTube ah emaw i movie maw film ah te kan hmu thin tiraw? An ram ropuina zawng zawng te kan hmu a, kan awt thin khami life style a kha, life style a kha kan awt. Chumi chuan kan thinlungah rilthamna min pe khami lam zawng drive tur khan politics rorelna pawh kha tarang khan kan au thin nih chu. Vawinia rorelna dik kan aupui zawng zawng hi maw kha America ram rorelna ang te kan thlakhlelh vang kha alawm. Mahse khang zawng zawng kha Lalpan min pek a tum lo, ei chhetu min pe a, khatah kha chuan ei chhetu vek. Vawinia kan ram sorkar zawng zawng hi kan hria lawm, a an ei chhia lawm a ni mai, a bak sawi tawh a ngai lo. An zuk sual ta em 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 ni tih lam a ni lo. Lalpa hmangaihna lo lang lai tak thuruk a hitah hian inzuk chhut ngai em? Kan chhut thleng pha em tih zawk a hi ni. Enga tinge vawiin nih ah hian rorelna chhe ber min pek kan tih chuan aman a ram tiamah min hruai luh a tum vang a lawm. Chu te mai chu lawm. Vawiin nih hian politics leh khawvel Greek philosophy leh Farisai tena an ziah chhuah Mose lehkhabu te nena an chawhpawlh tawh dan thu te nena inthial zawm kha Daniel an thir leh hlum nem inchawhpawlh a tih kha maw. Khami politics rorelna ah khan kan awm a, changkanna tam tak a rawn siam a, mahse kha kha anti-Christ a ni bawk sia. Chu anti-Christ hnuaiah chuan kan awm alawm. Lal Isua'n CAB a move daih tawh alawm. CAB move tawh a, a hma daih khan CAB hmangin min ko chhuak a, mahse kan tlan bo san leh a, a CAB ah khan min luh tir leh a tum a, Modi a rawn kai harh ta a nih chu. A example zawng zawng ah kha Modi an a rawn chang vek. Anni chuan an Hindu culture hmangin tikhan an rawn dai chho a, mahse Lal Isua CAB keimahni hnam fate kan thawh chhuahna turin kawng a rawn hawng zel. Kan hrethiam em? Kan khawih ve phak loh kha bjp sorkar hmangin a rawn khawih tir chat chat. Chu chu lam Lalkur an hnung zawk. Khutilai Palestina rama Juda te ho tan Donald Trump-a khan Jerusalem an khawpui atan a pe a, an tan chuan Lalkura hnuhnung zawk a nia. Lalkura a complete tawh khuti lamah chuan. Lalkura a complete tawh. Mahse Lal Isuan ram min tiam erawh hi chu thlarau lam thil a nia. Vawiin nia hmuh theih loh lai hi a ni sia. Chu hmuh theih loh mahse a taka lo awm tur rawn in print leh tura chu Eden huan a seng a seng hawi tak daih kha maw? Kha kha lawm in tan hun siamin ka kal dawn hi tih kha. Evi leh Adama te kha kha ram a kha Eden huana kha cheimawi tur leh enkawl turin a hrilh a, an cheimawi ta lo a, an enkawl zo ta lo a, an lo tla ta a, discard number ah an awm ta a. Chu chu lawm Lal Isuan in tan hmun siamin ka kal dawn hei tih kha, kha hmuna kha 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 a han siam tha leh ta a. Tichuanin khawpui chhawng mawi deuh mai a siam ta. Chu chu lam kan hla phuahtuten an sawi thin hi. Kan tan chu chu hmun chu a buatsaih tawh a, vawinia kawng tha kan neih theih lohna chhan te hi maw? Kha khawpui zawk kha min pek a tum a, kawng tha lutuk mai, engkim mai kha maw? Engkim a complete, khawvel zawng zawngin a complete. Eng nge ni completeness a nih chu, completeness chatuan famkimna hmunah khan min hruai luh a duh sia. Chuvang chuan vawinia kan khawvel hi chu a chhe thei ang ber min pe ta a, rorelna, vawiina politics rorelna hian. Chumi hnuaiah chuan i ringtu tha ber ber ni tur awm tak sia kha AIDS te, HIV te, zu te, drugs te engkim mai a chhe a chhe hlir hlawm khawp cancer, diabetes, lung lungphu tha lo maw anxiety engkim mai hi a chhe ber hlir kha min pe vek mai nih chu. A chhan chu kha Lalram a kha kan thlak hlel theihna turin Lalpan he ram min tiam zawk kha kan luh theihna turin a chhia zawng zawng kha min khawm sak rih ta a. Chuvang chuanin vawiin nia kan khawvel hi a tu mah kha zuk sawi chhiat tur pawh an ni lo. Vawinia hian keini Lalram beiseitu leh hnathawktute chuan vawinia kan sorkar hi Lalpan malsawmna min khung luhna tur atana ih hmanrua atana a kun a ni. Kan sawi chhiat ve kha a rem lo a nih chu. Mahse kha ram kha a ni lo kan zawna chu. My kingdom is not of this world tih kha Lali chuan Pilatan a zawh khan chu lal i ni e lo a ti. Ni e, lal ka ni asin. Mahse ka lal ram chu he khawvel a mi a ni lo tiin Mizo tawngah kan dah ta a. Mahse a awmzia zawk taka chu he khawvel a mi a ni lo kan tih khan he khawvel kalphung not of this world he khawvel ang hi a ni lo, he khawvel rorelna ang hi a ni lo. A thu a kawl tir zawl nei te leh i a van tir koh te kal tlang a thu min pek tir ram a kohhran dik tak hnam te tana a buatsaih kha not of this world he khawvel kalphung ang hi ni lo a tihna kha a ni ta. Chu chu kan Mizo tawngah hian kan let sual ta maw? Tichuan kan hla ah te pawh he lei ram hi chhuah sanin kan tia. Lei ram a ni lo. Van te leh van sang ber chu a chen nan a siam a, lei erawh chu mihring te tan a pe a ti lo. He lei hi van nena inzawm turin tunah hian i khawvel lal ramah chuan lal a awm a, chu lal chuan fapa a nei a, a va indan dawn chuan khua leh ram dang a va run a, a hneh chuan a fapa indan thin. A pa rorelna leh hetlai rorelna a inang. Tichuan khua leh tui khatah an awm thin. Chumi ang chiah chuan vana mi ten an tih ang a, lei ami ten kan tih ang tur. Khiti lai vana Pa Pathian leh a Lalram awmna ami ang kha he leiah hian din a duh a, Lal leh Lal Fapa. Lal Fapa nihna ah chuan a lam Lal Isuan min rawn khul chhuah ta ka chu. Chu chu i government a ni ta, sorkar kalphung government Thuneihna, sorkar thuneihna, pulpit tlang atanga hetia chham mai mai hi ni lo. A nih leh in pastor in pulpit tlanga a sawi te, in upa in emaw evangelist in emaw pulpit tlanga a sawi te kha i zawm ngai mi? Thupek angin a rawn kal ngai mi? Khua leh tui i kohhran member zawng zawng khan an zawm ngai mi? Eng en zawm sorkar thu? Pulpit ami kan zawm ngai hlei nem, kan ngaithla liam a, a sawi tha khawp mai, a sawi ropui lutuk mai kan tia, kan inhrilh chhawng mai mai lawm. Aw, chuan boruak a thlawk bo leh mai a, hun a lo kal a lo vei tam deuh phel, hmanah khan a sawi tha viau asin mawle kan ti leh mai. Sorkar thu erawh chu kan kan zawm thin. Hmui tuam tur an te kan zawm mai lo. Lockdown tur an te an lockdown leh mai a. Quarantine an te an quarantine leh sup sup a. Vaccine lak tur an te kan vaccine kan la leh a. Sorkar lawm government alawm government thu hi lawm kan zawm thin. Chu vang chuan Pathian thu hi i takah nangmah a rawn thlen tak tak dawn chuan government atangin a rawn kal angai. Lal thu chu Rorelna tang zawm a nih avangin tun hun thleng hian maw mi zawng zawng hian lal thu hi hre mah ila maw a zawmna tur a kha government a la rawn thleng lo. Tumah i lo disqualify lo ang u. Government atanga zawm loh erawh chu a hlauhawm tawh ang. Government atang khan min siam famkim dawn chauh alawm. Ani leh vawiin nia kan changkanna zawng zawng hi government ina i economic policy leh development policy a nei atanga a rawn hrin chhuah vek alawm. Van zawkin kha development kha a rawn keng tawh dawn nih chu. Chu zawk chu lawm kan sawi hi. Chuvang chuan Lal thu chu rorelna atanga zawm tur. Vawiin ni ah hian i Lal thu ka zawm tia tia lo awm thin te in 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 ti thu zawm deuh hi maw a side pocket atanga zawm mai mai nia. Kha kha lawm Lal Lal Isuan Farisai te a rawn tih kha maw. Thosi thlifai a sanghawng sei lem a rawn tih. Mi thiam lohna kha an hmuh an hmuh an hmu lian lutuk a maw. Mi mal te te thiam loh kha na maw. Tunah thuthlunga i awm khan tiraw i thuthlung zawnpui lo te kha chu an fel lo vek. Thosi kha i lo thli fai thin a tikhan. Mahse, sanghawng sei rorelna dan hnuaiah khan lianpui kha maw? Sanghawng sei anga lian rorelna thuah khan tah khan nang pawh i awm reng sia. Chu mi program hnuaiah vek chuan i nun zawng zawng pawh i hmang vek sia. Mahse, mite an lo sual hlek khan sawi. I lo ei lo vel a tiraw? Thosi thlifai a sanghawng sei lem thin te kan ni. Chu chu sakhua a nih chu. Sakhuana ah chuan inngaihzawnna ang hi a ni ta. Inngaihzawnna ah te chuan i inngaihzawn lai te chuanin i bialpa chauh kha lam i duh. I ngai veng veng a tikhan i ngai veng veng a, thu pawh i zawm chuang lo a, i awm awm khan i awm a, ani khan a rawn ngaihven em em che a. I duh ang ang khan i tal vel chuan mahse a ka bialpa ngaihdan nih loh takin tih kha tlem i nei ve deuh chauh alawm. Mahse in inneih tawh hnuah in inngaizawng ngai miah lo. Inngaihzawnna ni tawh lo inneih tawh hnuah chuan a tak khan in ti mai lo. Thil engkim khatah khan a inrem fel mai lo ka tihna nih chu. Tichuan chi thlah turin fate pawh in nei mai lo. Engkim kha tikhan inpum khatna ni tawh lo ka tihna nih chu maw. Chu chiah chu kan Pathian nena kan inneihna tur. Lal Isuan keimah lovin tuman Pa hmel an hmu lo ang. A zirtirna ah chiah khan Pa nen kan innei dawn. Vawiin nia Pa famkimna kan chang tawh kan tih te hi chu zia kan lo khel a, kan lo thu thin tah khan mahse a famkimna tur lai chu vawiin nia kan sawi hi a ni ta a ni. Pa number kan tia, fapa number kan tia, hnam number maw engkim kan tia, khang zawng zawng kha a hma khan Lalpan chumi number lo thleng tur a dik tak ah khan Kan luhna tura min lo buatsaihna rawngbawl tur leh a mi ni tura mo neitu chhungkua ni tura min lo buatsaihna zawk kha nia. Mahse a mo tur te chu hnam kha a ni bawk sia. A rawn hruai khawm tur taka te hi kan lo ban daih a. An tel lovin ram a luah thei lo. A rawn hruai tura te tel lovin engtin nge kan hmuh thei ang? Chuvang chuan vawiinneah hian kan rilru kan ngaihtuahna ti thar leh ta ila. Leilung siam tirh ata thil inthup chu chu a ni. Vawiinneah hian liberty tak taka chu independence a ni lo. Independence chu dan hnuaiah Sorkar dang thil ti thei zawk kan va pak leng a, kan va insawi rempui nga, an bawiah bawk kan awm leng a. Mahse Lalpan liberty a ni, independent ni lovin liberty a ni min zirtir a hi. Chu liberty ah erawh chuan dan zawng zawng chungah kan awm a, khawvel zawng zawng kha kan ta ni leh dawn tawh a nih chu. Chutah chuan min siam ram awptu kan ni dawn. Leilung zawng zawng awptu nihna number ah khan lawm min khai chhuah tum. Kan mentality heti lai kan thluak min sal bettu atang hian chhuah a ngai ni. Eng sal mah a ni lo. Modi an min sal bet lo. Kohhran ram pawl ho kohhran ram hian min sal bet lo. Politics hian min sal bet lo. Min sal bet tu chu ka hriatna ti lai mi chiah hi. Hei te hi. Chu min sal bet tu chuan intian kan kal lohna turah min awm tir tlat alawm. Eng te chu engtin kan tih thei ang an ni tel lo in engtin kan tih thei kan ti mai mai lo. An tel lo hian kan ti thei. Kha organization tel lo khan lei leh van thuneihna kawltu kan nia la. Lalpan a mite a chhinchhiah tawh a ti chu maw. Chu chuan ram a la dawn. Ram kan la dawn. Keinin kan thahnem ngaih vanga kan va tih chiam lam ni lovin aman a thahnem ngaihna avang khan ti turin min rawn kar chhuak ta nih chu. Keimah leh keimah avang chauhin heng thil te hi ka ti a ni a tih a kha. Khami number ah khan alawm kan rawn kal. Kei hi maw min rawn teh min rawn teh ula maw? Aaa i in vawi ai pawn ka uih mai thei min bih chiang ula maw? Chumi number chu kan ni a chhan chu kha khawvel diabolal rama awm vek kha kan la nia. A ropuina kha a la rawn lang si lo a, a felna te kha a rawn lang bawk si lo a. Kan hria chu kan hriatna chuan hetian min khai chhuah tum alawm, min rawn hriat tirah hian tia min khai chhuah tum. Chumi min khai chhuah a rawn tuma chu tuman an dal tawh dawn lo tunah chuan tuma dal theih a ni tawh lo. Tu pawh mido chu i ka lam atang a ni lo maw? Tu pawh a tih ah khan vawiin ni ah hian kha number kha rawn tlan ta nih chu. Amah dotu kan ni ang tih hi a hlauhawm zawk lai taka chu nih chu. Mi lak khawmpui lo chuan a ti dar a ni. Kan thu mai mai dawn em ni vawiin nia hian he thu kan hriat hnu hian kan thu mai mai dawn a mi? I chhut mai mai chuan i ti dar. Chuvang chuanin ti darhtu ni lovin tlem tal a fawp khem lak khawm ve ngai nih chu. Mawhphurhna min pe zel la lei saw thusawi chuan mawhphurhna min bat zel. Chuvang chuan ka nghawng kawl bat ula ka hnenah zir rawh u a tih ang khan thuhnuai rawlh leh inngaitlawm tak ka ni si a tia lawm. Thuhnuai rawlh leh inngaitlawm takin maw a nghawng kawl kan bat anga mite hi va hnial zut zut tur a ni lo a, mite hi i thu va hrilh chiam tur pawh a ni chuang lo. Mahse an thusawi te kan ngaithla ang a, chutah chuan Lalram thuruk tlem kan fah zeuh ang a, chu chuan ram a la dawn. An thusawi ngaithla ang u, an buaina ten mang an te ngaithla ila, chumi hnuah chuan Lalram tiam thua hi sawi zeuh ila tlem te hi. Chu chuanin amah a mut ve thin dawn lam. Chu chu a ni. Thahnem ngai deuh a tia i evangelical type in democracy principle atangin tia mi va hneh kan tum a, va hlak khawm teuh kan tum thin a maw? A ni democracy ram a ni, democracy ram a ni lo, Lal Isua rawn thu rawn sawi hi maw? Democracy ram a ni lo. Chuvang chuan vawiinniah chuan kan thuchah erawh chu mite lawm zawng thu a ni lo a, lal lawm zawng thu kha sawi mai tur a ni ta nih chu. Mi pawm zawng thu pawh kha kan ngaihven a ngai lo. Thiam deuhva sawi tum lam a ni lo. Lal number zel thu aw kha kan sawi ang. Chu chu Lalpan tundin a duh tak a chu a ni ta a ni. A, mi lawm zawng kan sawi chuan thawh lawm te pawh a lo lut tam deuh. Khati lam a ni lo, kha lai ram kha maw Lalpanu discard, discard tawh number a nia, chuvang chuan vawiin nia erawh chuan i chuti chuan kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chu enin kan hmaa intlansiakna awmah hian i kal ang u. Sakhuana Gate pui a lo awm a, i tawn tlang ang u. Sakhuana in min hung vek vawiin nih chuan sakhuana ah chuan pawl chi hran hran a awm a, chuan thuthlung ramah pawh tikhan pawl chi hran hran a awm a, thuthlung kan zawn ho ta tikhan khatilai ram kha thiat vekin kan hmaa intlanchhiakna awmah chuan sakhaw envelope, envelope ang a nih chu, sakhaw envelope kha i dai dar ang u. tih kha a ni ta a. Chuvang chuanin vawiinniah chuan chu ramah chuan mipuite tian lo kal ve rawh u le kan ti anga kan kai chhuak dawn lawm. Chumi number chu lawm Lalpan min pek hi mipuite kha lo kal ve rawh u heta hi kawng a lo awm e ti turin kha lo kal ve rawh u titu number a kha government a nih chu pulpit a ni tawh lo. Pulpit leh hetiang ram a ni tawh lo va, government atangin lo kal ro lo kal ro tih ka khai chhuahna a nih chu. Vawiinniah chuan sakhuana leh politic rorelna zawng zawngah hian engtin nge tih Lali chuan mitdelin mitdel vek a hruai chuan khuar khurumah an tla lo vang em ni a tih number kha kan hum tawk hi a ni ta a. Chuvang chuan mitdel kan nia. Engatinge mitdel kan ni? Kan pastor te pawh mitdel maw? Aw ni e. Kan reverend te pawh mitdel maw? Aw ni e. Kan chief minister te leh kan party leader te ho pawh mitdel maw? Aw ni e. A chhan chu Indian constitution a ram min tiam hi an hmu tlat lo lo. Hmu nghek lo. Hmu lo chuan engtin nge an sawi ang? Mitdelin mitdel min hruai alawm. Khuarkhumah kan tla kan iak thin a nih hi. Ram inthlan apiangin Chumi chu solve kan tum thin a mahse a solve na a lo dik leh thin lo va, kan iak leh kum khat an rawn sorkar hnuai kum kum khat chaw che an rawn sawi khar chuan kan duh taka kan sorkar tir kan sawi sia leh vak vak alawm. Chu mai mai chu. Chuvang chuan vawiinniah chuan mitdelin mitdel min hruai a khuar khurumah kan ta tlang ta thin a. Chuvang chuan vawiinniah erawh chuan mit var nei rawh u Lali chuan a tih kha. Mit var nei rawh u a ti a kha. Vawiin leh chuan kan mit i ti var ang u. Lalpa thu ah tah chuan zalenna famkim a awm. America President te khu aw i awt lovang u. Diabola number kha khawihtu vek an nih khu. Russian pawh Chinese pawh ni rawh se China ram hruaitu pawh khawvel ram ropui zawng zawng hian Diabola number vek an khel. Keini chuan Lal Isua number kan khel a nih chu. Lal Isua chuanin lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh tih kha a ni. Chuvang chuan mitthi te pawh kai tho rawh u. He ngai thil ropui pawh hi in la ti ang a tih te kha kan hmaah hian a awm alawm. Kan nu leh pa kan chhungkhat kan laina thi tawh te e i maw Pastor ina an vui kai thin ho hi maw? A chhan chhuak tu tur kan lo kal dawn. Chuan an vui kai chiah loh pawh kha kan chhan chhuak tel tho dawn. Chumi zawk chu a ni ta a. A chhan chu a hnam a buatsaih te kan nia. He Lalram a lo din hunah chuan mitthi te kan kai tho ang a. Lalpan thu thuneihna min pe alawm. Leia i phuar vanah phuar. Leia i phelh vanah phelh. Vana mi kha kan phelh dawn alawm. Thlarau vana mi kha maw? A chhan chu engvang nge kan tih chuan he Lalram thuruk hi thup a la nih rih avang khan an lo thi ta thin a ni. A hnam buatsaih te kan nih avangin chung ho chu he Lalramah hian an rawn lut ve dawn. Chuvang chuan i nu leh i pa, i u leh nau thi ta i ngaih em em te, eng emaw nikhua a thlana i va kal thin, i va ṭahpui hluam hluam thin kha ṭahpui tawh suh, kai thotu ni rawh. Chu number chu pawimawh zawk. 2002 ah ka fapa a thi a, thlanah ka kal thei miah lo. A rawn pian tirh lai khan Lalpan thil min hmuh fiah tir a, kan nu hi a lungleng em em a, a tap thin a, thlan a kal te kha a chak thin a, vawi khat chu ka zuk kalpui ta a ni, thlanah a awm tawh lo, Lalpa hnenah a chawl tawh alawm, nakinah a rawn tho leh ang, nakinah a la rawn nung leh dawn alawm, chuvang chuan ngai tawh suh ka ti a, ani pawn chumi hnu atang chuan thlan a tlawh tawh ngai lo. Khatah khan Lalpa thu chu vawiinniah hian thlanah a awm lo, thlanah zawng suh u, zawlnei te pawh thlanah zawng suh u, zawlnei te thu zawng zawng chu Lalpa lehkhabu ah zawng ula a tih kha. Kawppui nei lo reng reng a awm lo ang, a kim lo, a bikim lo a awm lo ang. A bikim lo a lo awm zeuh erawh chuan kha chu discard ve mai rawh. A bikim zel a kha. Lalpa lehkhabu Lalpa ngaihsaktu leh amah ṭihtute tan a hmaah lehkhabu ziak sakin a awm ta a, rochuam ka siam niah chuan ka ta an ni ang a tih lehkhabu kawltu hnam kan nia lo. Tah chuan lawm zawn zel tur. Chuvang chuan Lalpa lehkhabu-ah Lalpa aw chu a vantirhkohte leh a zawlneite kal tlanga min ziak sak lehkhabu hi hei chiah hi chuan kan Lal Isua Krista a rawngbâwl laia a zirtirten an man thiam loh zawng zawng te kha vawiinah ziakin ete an van duai ka ti ka sawi leh lawk ang aw a rei rei lo a rei lo ang um zirtir te khan maw Lal Isua khan thu a sawi a tikhan a zirtir a a kal a tikhan an kal mawp mawp ta a nih chu ngaihthlak let leh tur khan nei miah lo nih chu Lalpa khatah khan engtin nge kha mahni khan i sawi kha tih pawh a awm miah lo an kal tawp tikhan Vawiinniah chuan a ziakin kan nei a, kan keu let reng thei lo. Kan van nei tiraw? Kan van neihna number lai te hi lo pawimawh chu. Heti laia a sawi kha naktukah pawh nakumah pawh ka en let thei lehkhabu ah ziakin a awm. Zirtir te khan khatiang khan tawng hleinem. Khatih hun laia i sawi kha enge ni kha? Samari rama kan kal lai khan enge i sawi kha tih tur pawh awm miah lo. Mahse keini chuan kan chhiar zel thei lo. Kan va keu let leh a kan chhiar mai lo. Nitin hian kan en nawn thei. Kha kha zirtir te khan an kha opportunity kha van neihna kha hun hlua kha an chang phe ve miah lo ni chu. Keini chuan kan nei reng alawm kan chhiar peih lo mai mai lo. Mi hmuh atan kan hung ve mai a. A then phei chuan inti-Christ deuh hovin sitting room-ah mi lo len lai pawha Bible hmuh tur awm turin a lan sarhna lai deuh ah an lo hung ve ni mai a. Kan chhiar ngai hleinem. Scientist leh philosopher ho zawng zawng zawn ram zawng zawng hi Bible ah a awm vek. Chuvang chuan Lal Isua Krista Lalramah chuan scientist hote leh Engineer ropui te leh technologist ropui leh philosopher ropui, politician ropui zawng zawng te kan dah nil vek dawn. An nil chiang khawp ang. Chumi dah nil vek na tur chu he Lalram thu chiah hi lo inhmangaih rawh u a ti a kha. I inhmangaih ang u. Vawinia hmangaihna kan tih ang ni lo hian Vawinia hmangaihna kan neih kan hriata hi chu mahni hmasial reng renga kan tlanna atanga a rah chhuah kan va in share ve na hi nia maw? A kungpui nen khan paih daih a ngai. Mahni hmasialna kungpui nen khan paih daih a ngai. Lalpa hmangaihna zawkah chuan chu Lalrama min seng luhna tur thusawm pek hi maw i tawngkam hi a mawi lo vem aw ka tia ka dimdawi deuh hlek thin a, mahse mawi lo turah ngai ta lo ila. I vawiin nia hei Sabbath tlang dung kan tih te hi maw? Sabbath tlang dungah te pawh dan zawh tha em em kan inta kan inti ta a nih chu. Pakhatna atanga palina thusawm pek hi maw? A pathumna thleng hian an zawm lo vek a, a palina hi Sabbath hi chu pawh chu i hei enge ni kan tih ang. Sabbath kha an an tawngkamin an zawm a ni mai. Tichuan khami ni ah khan hna an thawk lo leh ei eizawnna kha an khawih lo, an inkhar. Mahse an nunah khan engmah Sabbath a awm chuang lo. Bible ah keu rawh u, pakhatna atanga palina Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin i rilru zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih lai zawng zawng te an kal kan kalsan vek mihring ramah chuan mahni kan inhmangaih vek mahni inhmangaihna zawn atangin nun chhandam kan tum a tu pawh a nun humhim duh chuan a chan ang a tia lawm Lal Isuan mahni nun humhim turin lawm kan bei midang nun humhim turin i bei ang u tih kha Lalpa thu ah Kei chu ka lo fel lo thei, mahse ani tal hi chu i chhan him teh ang. Lalpan kawngka a lo khar dawn pawn, Lalpa ngawi rih rawh, hei aw, hei aw, fawmkhawm tu niang, hei ka rawn thawn lut. Chuan Lalpan lo lut rawh a lo ti dawn. Min ban dawn chuang lo. Kha kha Bible ah hian a awm vek alawm, lo lut rawh. Lawm taka van mipui tena an lo lawm tur I enge an kan teng nunna lal khum te nena chawimawina an lo pek tur kha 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 ni zawk anih chu. Chumi ni avang chuan vawiin nia chuan a hun hmain tumah teh se u, in tehna ngai bawkin an teh sak ang che u a tih kha. Vawiin nia chuan kan in teh zut zut a hei chu Kan tia tikhan keimahni ngaihdan zawt kan kal ngar ngar fel kan inti em kan van fel tak mahni ngaih a inti fing te kha kan ni ta vek a nih chu. Chuvang chuan vawiin kha ram kha i thiat ang u. Kan thinlung ina kan duh zawn ni lovin Lalpa duh zawng Lal Isua Krista hian Genesis atanga thupuan thleng hian tian a thawm khawm vek a zavaiin. Chumi ah chuan hmangaihna ah chuan i awm ang u tih kha zanin ah kan sawi duh a, chuan liberty a kha zalenna famkim engkim chunga thuneihna hetah khawvel ina a thlen phak loh liberty ah khan kan awm dawn ta a, zalenna famkim chu chu a ni. Vawiinnia Kristianna chuan humanity a ngai pawimawh. Kan hrethiam angem aw ka tia chu chu sawi lan zawk ka duh a. Humanity, humanity development, humanity ka identity tunge ka nih maw humanity mihring nihna ah khan ka right, it's my right, it's my life te kan tia maw humanity vek a ni. Humanity chu tunah hian mihring nihna a kan changkan chhoh zelna kha a ni ta. Chung zawng zawng chu America ram leh Europe leh khawvel chang ram changkang ten an thleng tawh humanity development ah chuan a rawn uai thla leh tawh zawk a, chuan mawngkaw hur te pawh pastor te an ni mai mai. Vawiin Lal Isua'n min tiam ah hi chu divinity Divine, Lalpa anpui, Pathian anpuia amah ang takin in awm dawn si a tih ramah Divinity ah khan min siam a tum alawm. Vawinia America tena an thlen theih miah loh, khawvel ram changkang tena an thlen pheih an thlen ve theih miah loh ah hian min lak chhuah a tum alawm. Chuvang chuanin vawinia hian Humanity a ni tawh lo, Divinity a nih chu. Divinity ah hian I kan luhna turin Lal Isuan a thisenin min khul tawh. Humanity hnuai lamah a awm a, tah hian rorelna tlang dung a awm a. Khami atang khan humanity ah, humanity chuan a tawp a thleng tawh, mahse khatlai tawn tlanga divinity ah min siam a tum. Pathian anpui kan nihna, Lalpan kan anpuiin mihring i siam ang u a tih laiah khan Lal Isua kha example atan han sawi leh ta lawk ila, a tawpna atan. Thlalera mipui sanga te a hrai hnu khan lal a siam an tum a, mahse a kal bo san daih a, tichuan tlangah tawngtai turin a kal a, a zirtir te erawh chu lawngah chuang turin a hrilh ta a, chuan lawngah khan an lo va chuang ta a, an lo kal a, chuan khawfing chah dawn dawnah dil chungah ke in a lo kal. Kha dil chungah a lo kal khan a entir a chu. Zirtir ten tunge ni an hre tawh miah lo. An zui reng, nitina an zui thin a kha a ni tih an hre miah lo. Ngati nge kan tih chuan van thuamin an rawn inthuam alawm. Chu chu lam leilung siam tira thil inthup kha, Adama te thuam kha, leilung siam tira Lalpan a thuamna kha van thuamin a rawn inthuam ta sia, hmui thla mawn te a nih kha. Khatiang ah khan lam in siam dawn. Chu chu lam Lali chuan enge eng silh fen in nge eng eng silh in nge eng feng in nge ka awm ang tih lungkham suh u. Lal Solomon a meuh pawh a ropuina zawng zawng nena inthuam khan ram tuk tin par tluk pawhin thuam in a awm lo tih kha. Rangkachak leh eng nge ni lung man to leh eng nge ni kan mihring khawih theih kan siam chhuah thil hlu zawng zawng kan thuam mawi khan kha Lal Isua thuam a kha maw ka tih hun lai mi kha chung chuan a pha lo lutuk a nep lutuk zirtir te pawn i hmui thlam an tih tawp na kha a ni ta. Chuan keimah ka ni alawm hlau suh u a rawn tih kha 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 alawm kan nihna tura van thuam a tih chu. Lei a thil awmah te chuan in rilru nghat loin van a thil awmah te chuan in rilru nghat zawk rawh u a rawn ti a. Van lam thil zel kha a ni vawiin kan rawn sawi chu divinity kha maw? Kei pawh hian ka sawi uar deuh hlek thin a. Pu RK khian divinity, divine right a ti a. Kei chuan divinity ka ti a. Kha kan nihna original ah khan min hruai min hruai luh leh a tum a, chu chu a ni. Ka pa voh bik teh u. Leilung siam tirh ata in tana ram buatsaih chu chang rawh u, a rawn tih tak a kha maw? Kel leh beram te a thliar ang a, a tih kha. Leilung siam tirh ata in tana ram buatsaih chu chang rawh u, a tih khan. Leilung siam tirh ata kan tana ram buatsaih chu Eden huan kha a nia. An cheimawi lo kha Lal Isuan a cheimawi vek tawh a, khawpui chhawng a siam tawh a. Chu chu lam thupuanah lo lang kha, van ata Jerusalem thar van atanga lo chhuk thla ka hmu a tih kha, kha khawpui kha alawm. Vawinia kan ram hetilai development hi maw engah mah ngaihtuah suh u, sky walk an tih te hian zian khel mai mai sky walk an tih te hi maw kha thil kha alawm kha thil scientist ho te hian kha Jerusalem thar chanchina kha an hre si a, an thiamna in an chhut ve a, sky walk te maw hei khitah tlang sang leh tlang sang inkarah glass panel in leihlawn ten siam a ti khan an kal a, lei lam atang chuan tian a lang tlang vek si a, van tirh koh te anga lanna tur kha maw khatiang a. Chutiang chu lawm khawvel mifing ten a duplicate alawm an siam, siam an tum, chung te chu kan ramah chuan a flop vek a nih chu. A original kha Lalpan min pek a tum alawm, a lemah khan lungawi lo turin a original kha Mah deuh khanin engineer pakhat chuanin min zawt a, engtinge a nih leh chu khawpuiah chuan engtinge eng area vel nge niang engtinge kan tih ang a nih leh ih thalai rual ho tan hian playground a awm ve engem a rawn ti a, keia uang thuang leh tapek chuan maw fiamthu duh ve tho ka nia ah Khung Delhi chungah te America ram chungah te khuanin boruakah sang tak siah hian kan thalai rual ten football an khel anga an lo en anga an hlau lutuk dawn a chhan chu natural law ni tawh si lo a Lal Isua pawh dil dil chunga kal kha maw boruakah te kal theih vek chhia ha divinity ah khan kan awm dawn se kan thalai rual ho in football an khel anga aw a ropui dawn lutuk chu chu ni mai. An hmuh theih ah hian chu chu lam la lehsan tlang chunga khaw awm chu thuh ruk theih a ni lo a tih kha. Thuh ruk theih a ni dawn lo. Hnam tin an hmu dawn. Chuvang chuanin he natural law a hi lawm, he natural law leh humanity hi lawm Lalpan discard vek a duh lai chu. Chuan ama divinity ah, ama anpui ah min siam famkim a tum a. Chumi atan chuan a thisenin min rawn tlan chhuak ta a nih chu. Chuan ani khan Min tlan lal thu in lal thu a rawn zirtir a, mahse heng zawng zawng hi a takin len chhuak loin Israel hnam beram bo tan kan tih leh rah chhuah tur hnam hnenah pek a ni ang a tih avangin keini hnam hi min kawl tir ta a, chumi tur chuan aman min la chhuak dawn khawvelin engmah tih theih a nei lo tih a kha kan han sawi ta a nih chu. Tichuan kan za atan Lalpan hriatthiamna te min pe theuh sela. Lalpa thlarau malsawmna zawng zawng zanin a ngaithlatu leh YouTube atanga lo ngaithlatu zawng zawng pawh a malsawmna, a thlarau malsawmna zawng zawng dawng turin duhsakna ka hlan theuh a che u.